Setana thil ti thei na le ram huai lam war tharna hian thleng thlok thei unidentified flying objects UFO hi setana man ruate zinga telve ngei ni in alang scientist ming thang tam takin thleng thlok thei hi wana tanga khwal zin local thil om tak tak ni in an hria a mithiam dang tam tak ero chuan chutiang chu ni thein an ring lova Christian hruai tu then khate ro chuan thleng thlok thei te chu khovel zong zong chunga wak vel tura pathian tir van mi te ni in an ringa he ngai dan te hi pompui kherlo ma ila mi tam takin van lam thil ti an ngai ani tun lai hian hetiang thil hi atam tul tul ta ti chu hnial rual ani lo Japan rama po January ni som panga sangkha zakwa som sari panga zan kham an khopui chunga thleng thlok thei tam tak an hmu a sarkar hruai tu tele mi pui sang tam takin mak ti taka an thlir thuap lai chuan thil eng tak thleng anga bial som ni vel chhumkar an thlok kwal vel chena mel zasari la ya hla a omte point dar kar khat chung lai an lo hmu ani chung thil eng te chu chimlam pan an thlolai police station le sarkar office tam tak chu biak hlatna in an in berenga chumcha tak chunga an hmu ngai mi alo thil tam tak thlok kwal vel chen an hmu thu an in hrila chu mi zan chuan khuwa thiang hle a boruak thlirna khola lang thei thlona thlok engma om lova van lam thlirna khol vuan tu officer pani Tokyo Ohira le Hiroshi Masazawa chuan hriat phak lo thil makdang lam tak mai ani zia an soi Tokyo airport bula arsi thlok lam en fia tu Professor Masatoshi Kitamura chuan van sanga thil mak tak thlok kwal vel chen chu alo hmu ve a ka khotlirna khola engma alang si lova ka hmu treu sia hriat chian phak lo thil mak tak zongani ati hetiang thil mak zatam takhi ram tina an hmu a Los Alamosa eitom siamna thok mithiam pakhat chuan thleng thlok thei chu mihring hriat chian phak lo thil ani zia asoya hriat phak chin nei mihring ngai tuana chuan aom zedik tak kan fia thei ri don lo ni in alang hril fia na dangte Eric Van Deniken chuan mihring ta hriat phak lo thil nung van sanga thlok thin chungchang soina le khabular tak Chariots of God aziaka man line van mi te chu kan chen na le ya hian boruak longin an lo zin thina an chanchin an hriat na tangin mihringin pathian lama ngai dan thar tam tak an nei ti asoi Emmanuel Velikovsky poina le khabua BC sangkhat top lama Arab ramasikle salam nokle piklui thinna kha ni le akiang vel akianga hervel te andar sar lutuk wanga lo omni in angaya chung laya an tuarna na satak chu thangthar ten shreng lo ma sela tun laya mihring nun kal zel a thalo zong in hmong ala nei zel ni in alang hetianga van lam le le lam thilin kung kaina hi mi ten voi tam tak soin lo ziak thin lo se chuan tu ma in beng khon tlak an ngai lowang tuna chuan university tam taka ti tak mewin mithiam ten an lo ngai ven thar ta a Jenny Kenale Velikovsky ngai dan hi finfianan an lamang lar le zel ani Bible thuziak angial anga na ring tu Christian then khat chuan UFO chu vantir ko te ni nge in an ringa nima sela an ni tak mewem an rin theina chu Isaya Ezekiela Zakaria le thupuana van lam thil thlok thei ziak te an tran chan ani thlona khaltu ten boruaka thil tam tak an hmuwa an soifiana chu Ezekiel ziak nen an me bela Ezekiel ziak an tran chan bik na chang lo chiar te ang ka han ena ngai te cherup phosira chuan tolai lir ke pali cherup pakhat kianga tolai lir ke pakhat cherup dang kianga tolai lir ke dang ka hmu a tolai lir ke lan dan chu Tarsis lungzi ang hi ani a an lan zi a chuan an pali in ang khat an ni a tolai lir ke pakhat chunga tolai lir ke dang om ang mai hi ani an kal chuan sirli an kal theya an kal point an her ngai lo ama ero chu ahmasa hoilam panga piang an zui ani an kalin an her chuang lo an taksa pum chu an hnungte an velin mitin akhada an palia tolai lir ke te po kha a tolai lir ke te khachu ka beng hriat nge ya tolai lir ke vir ti ani cherup ho an kal chuan tolai lir ke te chu an kianga akal ve a cherup ho khan le ta chhotura
thla te an zar chuan tolai lir ke te chuan a hran san ngai lova an din chuan heng te hi an ding ve a an chho chuan heng te hi an chho ve thina thil nung tharau chu an mani ya om si a Ezekiel abung som chang ku atanga chang som pathum chang som paruk le chang som pasari boruaka thil thlok vel vantir ko nia lo pu mai hi mi then khat suang tuana thudik ani zia fia theilo ni in alang ma se pathian ring lo tu te me upoin chu tiang thu chu ti tak me win an lo ngai venta ani mishing te soifia phak lo thil ni si mi ten an ngai sak zual zel na cham tilang tu chu mishing in na kan hriat na mit bengle hnara tanga hriat na nilo hriat na dang ti sakhovel pialam thil extra sensory perception ESP mu chhuat harna hi ani a tunlaya kan zirna sikul sang university tam taka rilru nena inzom hriat na mu chhuwa hi an warna sa ani kumsang khazakwa somthum nulam khan Duke University a thok Dr. Joseph B. Ryan chuan he science thiam na thar ESP hi angai ven na sada wangin parapsychology department an hon pha hiala professor masabera atang nge a angai ven tu te hi mi chuan wortling hlir anni sa kho ngai tha tu te jing alar zuala America ram a in Russia le adep tu ten an ngai ven na sa zual zok mishing ril ru hip na le thunun na na man ni ma sela mitam tak chuan sa khwana chikhat ang hial an ngai ani achunga kan han soi toi te atang po khian UFO chungchang a Bible thlir na chu kan mu thiam to me Bible soidan china kan du tok don nge science thiam na kan ngai hlu zok ang ti chu kan kuda da in omta science le technology lama mishing te fin na sang chhozel hian pathian mel a hlia theya atiro pui thei bok kan Bible chuan mishing ril ruwa chuan chatuan ada a ma se chu ti chung po in an ni chuan pathian in a tira ta atop thlenga athil ti chu an mu chuak thei chuang lo ti in min hrila tu hril tu bungthum chang som pakhat Bible hian scientist te fin na hi alo le khal dai to a Bible in a soyang zelin mi fing te hian thil an mu chuak zok thina Bible kalpelin fin na an nei lo ani kumsang khazakwa somruk pakua a Neil Armstrong ale athian pahni te thla a an London khan pathian ro puizia an mu chuak na sa hle a lalpa ithil siamom zia kan lo hriat phak lo lutuka wangi min ngai damang che ti in an tong trai hial ani Russia ho wan sanglon ve thung chuan pathian omna reng reng kan mulo an ti thunga Charles Darwin a chuan mishing tobul a chuya a chuina lama mishing te hi zong thla kan ni thei dan a mu chuaka khovel fin na mangin pathian thu hi hriat fu thei anilova pathian thu atange ro chuan khovel fin na hi a thlir thiam thei thunga chu soin pola chuan pathian fin na chuan khovelin fin na manga pathian an hriat theilo nu in thuhril a thlak manga aring tu te chandam chu pathian in tha ti hle sia ti in min hrila korin thon khat bung khat sang somni pakhap scientist zinga po mishing fin na ringota thil chhut mi an oma pathian fin na manga thil zir chuak anom bok atop bera chuan kan soitum ber chu thileng kim hi pathian hriat na tel lo chuan engma lo mai ani ti hi ani mi then khaten science subject kan hanzir ve dek deka Bible in scientist theory engemo kan ring zok ma a chu tiang mi te thiam na chu thiam na ke bai ani lo theilo wang scientist te thil thlir dan chu a nget lova adang lam le mai thina Bible ro chu kum sang tam tak kaliam nuwa po ading heta ala dang lam ve lova azir tir na hi athar de zok ani